Hmanlaiin Israel mipui chu Aigupta ramah rethei takin an awm thin a. Anmahni chhan chhuaka hrehawm an tuahna ram atanga hmun nuam zawka hruai chhuaktu tur Pathianin a duh ta a. Anmahni hruai chhuak tur chuan mi fel tak Mosia a ko ta a. Mosia chuan a huphurh hle mai a, mahse Pathianin amah tanpui turin a u a ruat bawk a, hlau hauh lova Israel fate chu hruai turin a hrilh a ni. Tin, an bulah a awm zel ang tih a hrilh bawk a. Mosia chuan u fel tak pahnih a nei a, a upa zawk chu hmeichhia a ni a, a hming chu Miriami a ni. Mosia nausen lai hian miin thah mai an hlauh avangin an thuk ru a. Chutih lai chuan a u Miriami hian a veng thin a. Tin, Mosia u dang leh chu Arona a ni a, lal sual tak Faro hnenah Israel fate chhuah tura an dil pawhin an kal dun zel thin a ni. Israel fate chu Salah atangin Aigupta ramah hun rei tak mai an awm a. Aigupta ram atang chuan Israel fate chu Kanaan ram panin Mosia hovin an chhuak ta a. Anmahni chu an thahnem em em mai a, pitar leh putar te, nu leh pa te, nula leh tlangval te, naupang leh nausen te an ni a. An ranrual nen chuan an kal ta duah duah mai a. Mahse an han kal zel a, an hma lawkah chuan tuipui sen an thleng ta a. Tuipui zau tak a nih avangin han kal tlang zel ngaihna reng reng a awm tawh lo. An hnung lamah lah chuan Aigupta sipai te khan an rawn um zui zel leh nghal a. Mahse Pathianin Mosia hnenah, I tiang kha lek la, tuipui chungah i ban phar la, tui chu ti ti then rawh, a ti a. Pathian sawi ang chuan Mosia chuan tuipui chungah a ban a phar a, tuipui chu inthen a, tuipui mawng chu lei charah a chang ta a. Chutah chuan Israel fate chu an kal ta a. An ding lam leh vei lamah tui chu bang ang maiin a ding ta ur mai a ni. A mak in ti em? Tichuan him takin ra leh lamah chuan anmahni leh an ranrual zawng zawng te nen an kal kai ta vek mai a. Aigupta sipai te khan an rawn um ve zel a. Tuipui inthen karah chuan an lo kal ve a. Mahse, Pathianin a hrilh angin Mosia chuan a ban a han phar leh a. Tui chu a infin ta huk mai a, sipai hote leh an sakawr te, an sakawr tawlai lir zawng zawng te chu tui chuan a len pil ta vek mai a ni. Israel mipui ho chu an lawm em em mai a, Mosia u Miriami chuan an rimawi neih khuang te a keng a, a lam ta a. Miriami hnungah chuan hmeichhe dangte pawh an khuang te kengin an lo lam ve ta zel a. Miriami chuan hla a phuah a, hlim takin midang pawh chuan an zawm ve ta zel a ni. Pathianin a awmpui bawk a, hlauhawm leh harsatna te tawk mah se an hneh thei zel a ni. Mosia u Arona chu Pathian an biak dawn chuan an puithiam lal ber a ni a, mipui aiawhin maicham te a siam a, a inthawi thin a ni. Pathian chuan Arona inthawina hlan chu a lo lawm em em thin a, an tawngtaina te a chhang zel thin. Mahse, puithiam dang Kora leh A thian thenkhat te chuan Mosia te unau chu an it chik ta tlat mai a. Israel ho zingah chuan hotu nih ve an duh ta a. Mahse chu chu Pathianin a hriat chuan a lungawi lo em em mai a. Mosia te unau chhiatna tur a ti thin te chu tihlum a tum ta vek mai a, a tihlum ta vek mai a ni. Mosia'n Arona chu puithiam lal ber a nih zia mipui hriata lanchhuah tir a tum ta a. Pathian chuan hnam chi hrang hrang 12 te chu an tiang rawn la vek turin a ti a, an tiangah chuan an hnam hotu ber hming ziah theuh tur a ni. Arona pawhin a tiang a rawn la ve a, a tiangah chuan hming a ziak bawk a. Pathian chuan, Ka mithlan chu tu ber hi nge in hriat a, tumah in vui tawh loh nan ka mithlan tiang chu ka chawr tir dawn a ni, a ti a. Mosia'n Pathian a biakna thin puan inah chuan tiang zawng zawng chu an dah khawm ta a. A tuk zinga an han en chuan Arona tiang chu a lo chawr a, a kuh mum a, a par a, a lo rah ta a. Mipui chu an han entir a, hnam tin hotute chuan an tiang chu an la theuh bawk a. Arona tiang erawh chu biakbuk chhungah chuan an dah ta bik a, puithiam lal ber a ni tih chu mitinin an hre ta bawk a ni.